Lalpa Nen Chawlhna Tuikamah ichol dun le tong o chian du tak isua chanchinin bultanang o nikhat chu akal chau deuh hlek awangin isua chu tui chhun chhuah pakhat bula athu ha chawla chuti lai chuan samari hmeichhe pakhat hi tui chawi turin alo kala isua nen chuan an ti dun ta ani isua chuan chu samari hmeichhe pakhat nun ruak le ro em chu a hmu mai lo anun a thla da ve hle ani mai theya pasal panga anei to a tuna a om pui mek phei chu a pasal po ni lo chutiang chuan he samari hmeichhia hi a phakang tokin khovelama atlan ve ni na lang chu chuan nun hahchawlhna thlen lova ha damna a hmulo chu nun ruak chu isua hian chhun kha duwa remchang takin tui choina hmun anin hmuwa tui hmangin isuan thu a hrilh ta ni tu po he tui ina piang an tui hal le anga tu po an hnenah ka pek tur tui ina piang ero chu kum khwain an tui hal lawang kein an hnenah ka pek tur chu an ko chunga tui hna alo omanga chatuana nun thlengina chik chhawang tina soitani chian du tak khovel thila in hnem hna na om zong hi chu akang chat vek don khovela khopui ropui berpol an soi Los Angeles khopui chu kang main zan khathil thu leka meiwa pa chan tir hnem te sin engthil hi nge ithlamuan pui thin engthila hian nge thlamuan na le nun nom na oma irin poisa tam tok emni mi patmei chiat na emni rui thei thil emni mani du dan na khosak hi emni phone le lir thei chang kang hi emni nge nia in le lo ropui tak nge huan nuam tak heng zong hi akang chat vek to na heng tui hi in na sat po le itui hala zualang poisa itlak chama wangin lungai su isuan imamo ane immangai abora lawangin lungai su isua hi immangai za aina hluzok harsatna ito awangin indom kun su ikianga isua om chandu tak I harasat na tamber hitsu khovela in nga na phe chima aum wangani ihlimpui berten kalkia nga itleipui berten moalan liam zawa she omna in anang ching thin che ipasala khanin ngat lutuk te su o chillem swal wang le ka boral mai theni kha inupui kha thlamuan pui lutuk su o awire san thut thei che ania ipa kha thlamuan pui lutuk su zan khat mit chin tok thei rengani kha ifa te khatle pui lutuk su o ikal san thut thei rengania isuan mi a chiao vutsunga insa asoidan chu ruwa te lo sura tuite alo liana thli te lo tlea chu in chu ron nam sok soka achimta a sop chu nasa takani ati chiandu tak mishinga le khovel thila in nga thuk zo po le itlu sop chu nasa takani yang chuwang chuan lom I suwa hian keima a chol ro katui pek tur cheu hi in ro ka hnenah local ro ati lom ipasal kham manga iro ma se iswa dota ni chau ro se ifa te manga ila te puiro ma se iswa masazel ro se inu leipa kha thlamuan pui zel thoro ma se iswa dota mi chau ni ro se lungpui iswa hian I in sala thlipui le ro pui lo tho huna itlu sop ve ngai lawang chu ama isua nge in chiang takina soitlat ani heti hian ka soizo irilui lo soivero o
Isu kanuna hian masaber lo ni ro thildang zong hi idota lo omvek ro se Isu kanun kong eng kima masaber ni turin kadu che a kaso ma che Isu mingin gandila che Amen Chian do tak inuna Isu na masaber at sanzel chuan leya hian van ram item lok the chunun chu Isuan ichan turin adu ema chanem ngai takin local ro kapiang che atilom lamani he katong try saktong che o lalpa du tak min mangai tu kantana chaber chu kanuna amat saber ichan zel hi ani kanin nga na lian ber inia kan thamuan na pui ber inia kan hlimpui ber inia kan lungoi pui ber ini hi mishing tetan acha ber ti kan sia ma se lalpa kan nuna masaber da dan chepo hi atak taka chuan kan thiam lo ngai thamek tu po tura khani hnenah aron in hlan thar ve pok tak na in ati dan tak tak po thiam kher lo mai the tharau thiang hlim khongai takin anun kong tin renga Isua ada masak ber theinan tran puila asia thiam turin na thinlunga silfia ze langche nangina kong ruai sakla akepen tin ven sakang che thamuan na ha chol na le lung oi na te po karon dil sake Isua mingin gadira che Amen pathian tu thiang hlim ilongai thlang u Zohana bungli Isua le samari meichia tin Isuan Zohana ain zirtir tamzok asiam le abaptist hu farisai tenan shiati lalpa chuana shiat vele nima sela Isua meu chuan abaptist lo azirtir tenan baptist zok thin Judai ram chu kalsana Galilee ram akir le ta a ti chuan Samari ram akal tlang turani chuti chuan Samari ram kho pakhat sukar anti chu lo thlenga Zakopa na fa Josepha hnena muna pek kyanga Zakopa tui chun chua po kha chuta chuana om chuti chuan Isua chu akal hawangin tui chun chua sira chuana thut chota chofak hun lai nia tin Samari meiche pakhat tui choina lokala Isuan hnena intur mi perotia azir tirtela chu eitur lein khwan kal to sia chuti chuan Samari meiche chuan hnena nang zudami nia ke Samari meiche kanisi a engti ziange kan hnena intur mi dil atia Sudaten Samari mi te chu enga ma an mangai silo tin Isuana changa hnena pathian thil pek le in tur mi pero in hnena ti tu hi siala chu nangin hnena idil zok turania tin anin tuinung apeto tur chani atia tin meichha chuan an hnena kapu khaina eng mai nei silawa tui chun chua thuk veinen khoe tange tui nung chui mu kan pu Zakopa ai ni ro pui zok em ni ani chuan he tui chun chua hi min pe a ama poina ina afa pa te aran te ne na tia tini suana changa annena tu po he tui in apiang an tui hal le ang tu po an hnena ka pek tur tui in apiang ero chu kum khwai nan tui hal lawang kenan hnena tui ka pek tur chu an ko chunga tui na alo omanga chatua na nun thlengina chik chawang atia tin meichia chuan hnena kapu chu tui chumi pero ka tui hal lo nan le heng thleng thleng a tui choi tura ka lo kal thin lo na tia
tin isuan a hnenah I pasal vakola heta lo kir liang che atia tin hmeichhia chuan a hnenah pasal ka nei hleinem atia achanga isuan a hnenah pasal ka nei hleinem iti hi iti dike pasal pangai nei to tunami nei hi pasal ani lo reng ani he thu hi iti dike atia hmeichhia chuan a hnenah kapu zol nei ni ti ka heta kini thla tu te chuan he tlanga hian pathian chibayan buk thina nima sela nang ni zongin mishingin pathian chibayan buk na tur mun chu Jerusalem khwa a inti thina tia tini swan hnenah meichhia ka thu oiro he tlanga kher lopo Jerusalem khwa kher lopo pa chibayan buk huna thleng don ta nangnin in shiat lo chibayan buk thin kini zongin kan shiat chu chibai kan buk thin chan himna zuda te hnena ta lo chuak don sia chuti chuan a huna thleng don ta tuna po thleng to mek chumi huna chuan pathian chibai buk tu tak tak ten tharau le ti tak zetin pa chibayan bukang pa in chutiang mi chu a chibai buk tu turin a zongani pathian chu tharawani a chibai buk tu ten tharau le ti tak zetin chibayan buk turani atia tin hmeichhia chuan a hnenah Mesia Christan ti chu alo kal don ti ka hria ani chu alo kal hona engkim min la hrilanga tia tin isuan a hnenah keima abetu chehi ama chu kani asin atia chuti lai chuan a zirtir ti chuan lo kala meichhia abia chu makan ti hlea nima sela tuman engei zon engatinge meichhia ibiak po antilo tin meichhia chuan a tui bela kalsana khwa kala mi te hnenah kathil ti apiang mishil zel tu mi pakhata oma lokalula ente u Krista ani thei omem matia tin an ni chu khwa ta chuan lo chhuaka a hnen lam man panta a chumi hlan chuan zirtir te chuan a hnenah Arabi eiro anti chiama nima selani chuan an hnenah cho in shiat lo eitur kanaye atia tin zirtir te chuan in bia a eitur mi nanon ken sak em ni chule antia tin isuan an hnenah soya mitir tu du zong ti le an tho zo tur hi kat choni nangnin bu seng na tur thali ala omin ti lom ni ngai ra u kashilat se u dak ulang lo te en ro u tu na pangin seng turin a engani a tuin hlo mu thina chatua nanun thleng om turin ra asing thina atu tu le a tu an lom dun theinan pakhatin tu thina midangina a thin ti thu hi chumia chuan a dikleni in thorim lo a turin katir cheu kha midangin an thoka nangnin an tho sa chu in chun zomani atia tin hmeichhia chuan kathil ti apiang mishil zel tia asia tir thu wang khan chumi khwa om samari mitam takin iswa an ring ta a chuti chuan samari mi te chu iswa nen an lo kala an hnena oman ngen chiama ti chuan chuta chuan ni hnia chama tin midang tam takin ama thu wangin an ring ve ta a tin an ni chuan hmeichhe hnena chuan tuna zet chuan I thu soye wang ring kan ni talo keima ni ngei na thu kan hria a he mi khovel chandam tu ani ngei ti kan sheta antia mathai bungli chumi zo chuan iswa chu diabula thlema om turin thalera tharau hruai luin om ta a tin ni somli le zan somli cho ngei nu in aril lo tram ta a tin thlem tu chu lo kala a hnenah pathian fa pai ni chuan heng lung hi changa chang turin thu pero atia nima selani chuan mishingi chang chawin an nung lawanga pathian ka a thutin chuakin an nung zo kang ti zia kani ti na changa chumi zo chuan diabulan
khothiang lima chuan a hruai luta pathian biakin chhip zuma chuan a da a tin a hnenah pathian fapai ni chuan tlatharo I chung thua zong avan tir ko te chu thua penga an kutin an do mang chia chuti lo chuan ike in lungi chui hlo da ange ti zia kani si a atia iswan a hnenah lalpai pathian fia su ti ziak ani ve boke atia tin dia bola chuan tlang sang taka hruai le a khovel ram zong zong le aro puina chu entira tin a hnenah bokopin chibai mi bukla heng zong zong hi ka peve kang che atia chu vele iswan a hnenah setan kalboda iro lalpai pathian chibai bukla amarong chau bolro ti zia kani atia chumi nuwa chuan dia bola chuan a kalsan ta a tin ngai te vantir ko ten arong anon bol sakta a tin zohon an man ti iswan a riat vele Galilee rama kalta daya tin Nazareth kwa kalsana Kapernaum kwa tarenga chu Zebulon le Naphtali biala dil kama omani zolna Isaya ka a dil kama Jordan rala Zebulon ram le Naphtali ram zentel te Galilee chu thim hnoi thu te chuan eng na satakan muwa thina mun le ahlima thu te chunga chuan eng lo chuak ta a tia asoi kha lo thlen theinan chuta china chuan iswan simro u vanram chu anai to tina shil tran ta a tin Galilee dil kama alen pa in unaw pani Peter atia ko Simon le unaw Andrea chu dila chuan len deng ina muwa sanghaman tuan ni renga tinani chuan an hnenah mizuiro u ti chuan mishing man tua ka siamang cheu atia tin len ti chu kalsanin an zui ta ngala tin chuta tang chuan a kal zela unaw dang pani Zebedai fapa Jacob le unaw Johana chu an pa Zebedai hnenah lunga an len te siam thaina muwa tin ani chu a kauta a ti chuan long le an pa chu an kalsana an zui ta ngala tini suan anin khom na ina te zirtirin ram chan chin tha choshilin mi te zinga nat na tin reng le chaklo na tin reng ti damin Galilee ram zong zong a fang vela tin Surya ram zong zong a chan chin a thang ta a ti chuan mi dam lo zong zong dam lo na le na tin reng tuarte ram hwai man te thla em at te zeng te hnenah non shruaya alo te dam hloma Galilee ram atang te Decapoli khwa tang te Jerusalem khwa tang te Judai ram atang te Jordan rala tang te chuan mi puitam takin ama an zui boka mathai bunga ti chuan mi puite chu a hmu in tlang akal chowa tina thua a zirtir te hnena lo kala tin thua soya an ma ni a zirtira ril ruwa re thei te chuan enga thole van ram manta ani si a lungai te chu an enga thole thamwanin an la om don si a thunwai rol te chu an enga thole lei hi an la ro chung don si a felna ril drama tui hal te chuan enga thole an la tlai don si a mi khongai the tak te chu an enga thole khongai an la hlo don si a thin lunga thiang lim te chu an enga thole pathian an la mu don si a rem na siam tu te chu an enga thole pathian fa vo in an la om don si a felna wanga ti du da tuar nu te chu an enga thole van ram manta ani sia min keima wangan haw chewa an ti du da chewa do ta swaltin reng an he khuna cheu in engala tholang lom ulangin na satakin limro u vana in loman aum nem si a chutiang bokin in mazol nei tepo an ti du da thin kha leichi ine nima sela
chi hi adak to chuan engin nge an ti al le ang chuta china chuan pai choa mishing tera mai chawa lo chuan enga tan ma atlak tlai lo khovel eng in ni e tlang chi pa kho om chu thu ruk thei ani lo min khon war halin shai nuaya anda ngai lo ada na anda jok thin ti chuan in chunga mi zong a en thin chutiang bukin in eng chu mi mit mu in eng ro se chuti chuan in thil ti thatte an muanga in pa vanami an choi moi theng dan thuemo zol nei te chu emo ti boral tura local kani ring su ti boral tura local kani lova ti fam kim tura local kani zok ti tak mevin ka rila chu leile van hi aboral ma lo chuan dan thua mi chun han te takte emo thai han te takte emo pakhat ma aboral top lawang aza thlen kim ma lo zong suti chuan tu po heng thupek te berzinga hian pakhat po bo chhia a chutiang ti ve turami te zertira piang chu van rama chuan mi te berantiang amai ro chu tu po zoma zirtir ve piang chu van rama chuan milian antiang in felna in le khaziak tu te le farisai te felna e khum lo chuan van rama in lu top lawang ti ka hril chewani he man lai mi te hnenah chuan tual tha tur anilo anti le tu po tual that apiang chu achung thu rela niang ti ani in sha a ke ero chuan ka hrila cheu tu po u naw chunga thin ura piang chu achung thu rel anianga tu po a u naw mi chhoi pa ti apiang chu ro rel na sang achung thu rel aniang tin tu po mi a pa ti apiang chu gehena mayakal tlak aniang ti ka hril a cheu chuti chuan mai chambula thil pek ilan lai nge ya i una vini chunga lungni lo na nei ti hria chwale chuan chuta mai cham ma chuan i thil pek chu hnut chhia la kal langin i unaw chu rem zet la chumi hnuwa chuan i thil pek chu ron hlan ro i king pui chu kalkong in kaldun lain rem thwai ro chuti lo chuan i king pui chuan rorel tu aman ti rang chia rorel tu chuan tiang king tu hnenah chuan ape ang chia tanin an khung lo dang che ti tak mevin ka hril a che poisa te poitlak kim ma lo chuan chuta ta chu i chuak lo hulhwa lang i uire turani lo anti hi in sheto kero chuan tu po ngai cha ka mei chia mel apiang chu athin lunga awire to rengani ti ka thrila cheu tin imit ding lamina ti tluk che chuan kher chuak la pai dei ro i taksa apuma gehena pai ai chuan i taksa peng pakhat boral chu i tan a thazo kani tin i kut ding lamina ti tluk che chuan tan la pai dei ro i taksa apuma gehena kalai chuan i taksa peng pakhat boral chu i tan a thazo kani tu po nupui ma piang chuan in mak na le kha hnena pero se antiboka kero chuan tu po tlangwal ngai wang ni lawa nupui ma piang chuan ama chu awire tirani tin tu po mak no na ya piang chu awire ni te ka hrila cheu malai mi ta hnena do ta chia cham su la lalpa hnena iche cham te chu len jok ro anti ti in sheto boka kero chuan ka hrila cheu chia reng cham su van chalin cham su chu chu pathian lal thut pha ani si a le chalin cham hek su chu chu ke nga chan ani si a jerusalem chalin cham hek su chu chu lal ro pui tak kho pui ani si a ilu chalin cham tur ani hek lo samjai pakhat poi ti warin iti dum thei si lo nima sela in thu soi chu ani chu ni ani lo chu nilovin nimai ro se chung aya chuang aliam chu swala ka chwa kani mit aya mit ha aya ha anti hin sheto kero chuan ka hrila cheu
miswal do dal su ibiang ding lama beng tu hnenah chuan a leh lampo do ro tin tu point ni laka thu poi siamin ikor lak atum chuan ipuan po lak tir ngal ro tin mail khat kala phut lui tu apiang chanena chuan mail ni kal ro adil tu chanena pela ilaka puk du tu chu hoi san su iveng te mangai la email ma horo anti ti in shato keiro chuan ka rila chu in mail ma te chu mangai ula ate du da tu chu chu tong trai sakro in pa wana mi fa te in ni theinan ani chuan miswal te le mi tha te chunga chuan ani chwa tir thina mi fel te le mi fel lo te chunga po rawh asur tir thin ani in mangai tu te chau in mangai hian lo man engein muang chia khon tu te po in chutiang in an ti velom ni tin in unaw te chau chibayin buk hian engein ti hnem chuan bik zentel te po in chutiang in an ti velom ni chuti chuan in pa wanami athafam kim angin in thafam kim tur ani